Thil thim lam, rawng dum, incheina dum ngaina tlat a ni. A thil tih pawh a rapthlak ngei e. The sunburst flowers calling on one day overdue But I Kentucky, kum 1996 a ni a, kum 17 mi lek a nih hian Natasha Cornett hian nunah hian beisei a nei sang lo khawp mai. A rawn than lennaah hian harsatna tinreng a rawn pal tlang a, inah hian a hlim lo a. Get out of my room! Get the hell out of my room! Chu mai bakah school ah thian a nei lo a, Natasha-i nun hi a khawhar thlak hle. Chhungkaw mumal lo tak atanga lo sei lian a ni a, school ah en hran a ni bawk a. Natasha-i hian acute anorexia a nei a, he natna vang hian thla khatah a taksa rihna pound 30 te a hloh a, hei chiah hi a buaina a la ni lo lehnghal, bipolar disorder nasa tak a lo nei bawk a. He natna tlangpui chu eng emaw a ngaihtuah tawh chuan nasa takin a ngaihtuah ang a, a phur hle bawk ang. A mu tlem ang a, khawvel tak tak a cheng loin a suang tuahna ah a cheng ang a, nitin a thil tih thin pangai ti turin chakna a nei lo ang a, phurna a nei lo ang. Mood swing nasa tak siamin Intihhlum duhna rilru te pawh a put tir thei thin a ni. He bipolar disorder hi mental illness tih dam har ber pawl leh natna hrehawm tak a ni lehnghal. He natna tuar tawh te hi chuan an tuar nasa thei hle a, an bula mite phei chuan an ni ai an lo tuar na ang tih tur ang vela natna buaithlak leh natna duhawm lo tak a ni. Retheihna leh rilru lam natna chu a inhmeh lo khawp mai. Health insurance ina a enkawl theih chin bak enkawl turin pawisa an nei lo a. Natasha-i hi ni 11 chiah a natna vang hian damdawi inah a awm a, hei hi health insurance ina a huam chin chiah a ni. A hnuah damdawi tha takin a ei leh kher lo a, a rilru thununtu tur damdawi pawh a ei tha lo a nih chu. Damdawi in atangin a chhuak a. Zalen takin a awm thei ta. Natasha-i hian a nun tihhlim ve dan a hmu chhuak a, Goth lifestyle, mi turu tak te nun dan chu. A thiante pahnih kum 18 mi Crystal Sturgill leh kum 17 mi Karen Howell te nen chuan an inthurual khawp mai. School-ah leh inah hlimna hmu lo theuh nun dan inang tak tak an ni hlawm. Any of your business? Get the hell out of here! Gothic fashion a dum vekin an inchei a, an makeup pawh a dum, mit dum, lipstick dum an hmang a, anmahni en mai chuan satanic hmel an pu a ni. Ni e, satanic, hei chiah hi lawm Natasha-i rilru a awm chu. Thim lam nena a inkungkaihna chu a hmu thei em em a, a hmingah thleng chuan a hming a ziak a, a let zawng a chhiar chuan A Satan tih hi a ni a. A thiante a ko a, Enteh u, Setana fanu ka ni tak tak a nih hmel tih te in a sawi a, mite hlauh nih a duh a ni. An lan dan leh an nun dan chuan anmahni milpui midang pawh a hip chho ta zel a, group an ni ta a, Natasha-i hi leader a ni. Mi paruk an ni ta a, hmeichhia pathum leh mipa pathum an inthurual khawp mai, duh leh ngainat zawng inang an ni bawk a, hotel room te bookin Setana hnena inthawina te an nei ho thin a. Hetia Setanic anga awm leh an incheina hmel hmanga lantir vel hi heng tleirawl thenkhat ho thu awih lo leh An helna lantirna a ni ve thin. Natasha-i te thian ho pawh hian Goth lifestyle chu nunpui zelin an inthawi a, mi tihnat duhna rilru erawh chu an nei lem lo. Mahse, he an zingah hian mi rilru buai tak, mi tihnat chak pakhat a awm. Natasha-i hian a duh bel a ni, heng mai hi tawk a ti ve lo. An thil tih thinah hian mihring hlanna tih chu bel a duh a, mite hlauh nih a duh a ni. Thim nena inzawm tlat chu a duh a, a ti ta reng bawk a. Natasha-i hian Kentucky chu a thil tih theih zia hmuh tir a duh a ni. Kum 1997 Kentucky a ni a, Natasha Cornett leh a Gothic group mate te chuan anmahni tiphur thei tur an en a. Film rapthlak tak tak chu. Kum 17 mi Natasha bipolar disorder nei mek hi an leader a ni lehnghal. Ready wait for it. We should go on a killing spree around the country. Tleirawl sual tam tak te lo duh leh an lo tih thin khawvela kut hnu hnutchhiah chu an duh a ni. Mi thah dan tur an han sawi ho a, an ruahman vel lai te chu ngaihtuah thiam pawh a har zawk. Natasai lah chu a phur em em a, Silai an neih theih dan tur te sawi ho in an nu leh pa te silai lak ruk te chu an tum ta hlawm a. Naktuk emaw nakin hun reng an ngaihtuah lo. An thil tih vanga nghawng tur awm pawh an ngaihtuah lo. Engmah an ngaihtuah lo a ni tawp mai. An group chuan road trip neih an tum ta a, an nun danglam vek na tur chu. Pu Vidar Lililita te chhungkua hi Jehovah Witness pawl a awm Kristian an ni a. An rinna hi pamphlet hmang te a ziakin an sem kual thin a, an chhungkua hian an chawl a eitur te an ei a. Greenville, Tennessee ah chuan pawisawi lo te leh ramhuai te chu an intawk dawn ta. Jehovah Witness te hi Kristian active tak, mi tam tak an rinna a hruai luh ve tum an nihna hi an larpui a, mi thenkhat te lo chhiar tur pamphlet te an sem kual thin a. An chawlhna a rawn chawl ve, Natasai leh a thiante chu an lehkha va sem ve an tum a. Mahse tun tuma an lehkha sem chu An thil tihsual lian tak a ni dawn. Hello friends. In Jesus? Does it look like we believe in Jesus? We're all. Pu Vidara leh a nupui Delphina leh a fate Tabitha leh Peter-a te hi hun leh hmun fuh lo taka lo awm palh an ni. He chhungkua hian an tum ringtu siam belh chu an hlawhtling dawn hauh lo. An vai chuan an man a, zan thleng an tlanpui ta a, an kal thui viau tihah chuan an chhuah tir ta vek a. Natasai kaihhruai pawl te kut a awmin he chhungkua hian ngaihtuah ngam loh khawpa boruak rapthlak an tawng mek a ni. Heng mi mak tak tak silai keng bawk te hian an hual a, an nuih vel a, pa ber chuan kalsan mai turin a ngen a, mahni chhungkua ngei tawn atana ngaihtuah phei chuan rapthlak tak a ni. Pakhat te tein Lililit chhungkua te chu kah vek an ni. Pakhat an kah chuan an chhung chuan an buaipui ang a, an tap ang a, midang an rawn kap leh zel ang a. Thil rapthlak tak a ni. Naupang te chu kah hnuhnun an ni a, an fanu a nu thisen bul velah tap a kal kual chu kah a ni leh a, a nau mipa pawh. Natasai leh A gang te hian an signature an hnutchhiah a, an mitah an kap vek a ni. Mipa te chu an mit ding lamah, hmeichhia te chu an mit vei lamah. Thalai Satanic inti te hi an tumna mai a ni tlangpui a, Satanic ten an tih tur ni awma an rin an ti a, he group hian mi thah hi tih turah an ngai a. Hetia rapthlak taka mi an thah hian an inpumkhat sawtah an inngai bawk. Hetia rapthlak taka an chet an khar dan mawlh hi an mi thah te chu an motor chuan an chil leh kher a ni. Natasai leh a thianten an mi thahna hi an rin ang aiin a lo fal lo a, a bul thenawma awmte chuan silai puak ri an hriat vang chuan police an call ta a. Darkar khat lekah chuan an chetna rapthlak tak mai chu hmuh a ni ta. Mahse, thil mak tak pakhat a la awm. Pu Vidar Lililita fapa naupang zawk Peter-a chu a dam chhuak a, kum hnih mi lek a ni a, a mit atanga a lu hnung lamah silai mu a kal tlang a, mahse, a thi lo. Mahse, he mipa naupang te nun hi a chhia a ni. Mi ang lo a ni ta, kal pangaiin a kal thei tawh lo a, a mit lehlam a del bawk. Natasai leh a thiante chu an bo a, mahse, an bo rei lo. Pu Vidar leh Lilita te chhungkaw ven an ruk chu an khalh a, nikhat lek a liam hnuah police te chuan an man ta. March ni 13, kum 1988 ah chuan an vai chuan dam chhung atang tura tih an ni ta vek a, parole nungchang that vanga chhuah tir ang te pawh a awm thei ve dawn lo. Khawvel mihringah hian ramhuai anga che tak tak an lo awm thei a ni tih he case hian a ti chiang a. Natasha-in mental problem a neih kha enkawl loin zalen takin a nunpui a, a thiante lah khan a hnung an lo zui ve ngawt bawk a. Group member an ni ve a, an thil tih engkimah khan tel ve turah an inngai tawp a ni. An la naupang hlawm hle a, tan inah an thi vek dawn. Midang him nan an bo ngei a ngai a ni. Natasai hian jail a awm lai hian a tanpui tho Krista Pike nen an tanpui pakhat pheikhawk hruiin an lo that deuh leh hle a. Heta amah puitu Krista Pike chanchin pawh hi He channel ah hian a awm a, description box ah ka rawn dah dawn nia. Trial. It's hard to put the word fair to anything that has to do with this whole situation. Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry.